Tun tum chu Vahai rah tlan thlir pahin hetia han en mai a, a nu leh a pa hria hran theih dan han sawi ila. Vahai hi dam chhunga nupa inkawp an nih avang hian a mal mai hian an awm khat khawp mai a, an nupa hian an awm deuh zel a, an rawng an hmul thlak vel dan a in an avang hian an rawng atang chuan a nu nge a pa hria hran thei an ni lova. A nu erawh hi chu an awm dun chuan a pa ai chuan a te zawk a, marawh chu an awm dun loh chuan kha kha a khawi nge te zawk hriat mai a har ve vang hian a nu leh pa hriat hran theihna ber chu an lu hi a ni a. Tuna kan thlir lai mek hi Vahai pa a ni a, kan hmuh ang hian a lu chhip bawk hi a lian a, a eng hlang a ni a. Amaherawh chu a hma lam hnuai lam hi a dum a, tin a sir thla hi a hriam thla bawk a ni. An hmui pawh hi a nu aiin a seiin a lian zawk a, a rawng pawh hi a eng hlang bawk a ni thin a ni. A pa hi an hmui hmawr atanga an mei hmawr thleng hi Centimeter 85 lai te a ni thei a, meter khat dawn tihna a nih chu. Tin, an rih zawng pawh hi gram zakaw bawr vel te an ni thei a, hei pawh hi kg khat an han hnaih thuak mai, an lian ve thin khawp mai. Tuna kan hmuh lai mek hi a nu a ni thung a, kan hmuh ang hian A lu chhip pawng hi a te bik a, tin a hmui vel pawh hi rawng dumin a kap bik a, a pa ang khan a eng hlang a ni lo a ni. Tuna a nu kan hmuh lai mek hi a la upa lutuk lo a ni mai thei a, a nu chal tak tak chu heng ai hian an chhip pawng hi a la lian thei a, nakinah chumi thla pawh chu rawn ti lang ila. Vahai hi an ni ang chi ho kan rama kan la neih zingah chuan an te ber niin a lang a, heng vapual te kawl hawk te hi chu vahai ai hian an lian a, tin vahai hi chu hmuh tur pawh an la tam deuh ber a ni. An ni ho zingah hi chuan mihring pawh hi min hlau nep deuh ber niin a lang a, tun han thla ka lakna hmun ngei pawh hi mihring min hmuhin an thlawk mai lo va, amaherawh chu che vak vakin emaw thawm ring deuh te emaw chhuah ni ila chuan an thlawk tho ang a, mi an hmu reng chungin an thlawk mai bik lo va ni. Vahai nu chang tak tak chu hetiang hi a ni a, a lu chhip bawk hi hei chu a lian a, a dum pawh a dum tha khawp mai a, hemi ka lakna hmun hi chu hmun hrana mi a ni thung a, a pachal leh a nu chal tak tak an ni. An ni ang chi ho kan ramina kan neih ve vanga te, va khawpui te, va awk te hi kan ramah a la awm a nih pawhin hmuh an har tawh khawp mai a, keini phei chuan an thlalak hi kan la nei thei lo a ni. An la awm a nih chuan hmuh an chak awm khawp mai. Sawi tawh angin vai hi chu hmuh tur an la tam deuh hlek a, vapual te, kawl hawk te ngei pawh hi hmuh an harsa tawh khawp mai a. Anmahni hmu tur hi chuanin ram ril, ram ngaw ril pan deuh vang vang te hi a ngai thin tawh a. Tun hmain tiang ang kan sava ropui te hi kahthlak kan lo ching nasa tawh thin a. Tun hma deuh kha chuanin thingtlang pasal tha deuh sum hmunah te, vapual te, vahai chang vel intar te leh an lu intar te pawh kha hmuh tur a awm thin a ni. Tunah erawh chuan anmahni humhalhna dan tha tak te a lo awm chho zel a, ual au takin an chang te, an lu te tar chhuah ngam ni tawh lo mah sela, an sa ei duh vang pawn khawimaw lai laiah chuan kahthlak hi an la tawk fo thin a ni tih hriat a ni a. Chuvangin heng kan sava hlu leh ropui tak tak te hi kan ramah hianin an tlem tawh a ni tih hria a. Ram chhuak mite, sapel mi silai nena ram vak thin te pawhin hetiang ang kan sava hlu leh vang te hi chu kan hmu a nih pawhin lo dim dawi hram hram ila a pawimawh khawp mai a. Kan video hmasa a kan sawi tawh ang khanin Nagaland kan tribal pui te pawh ralkhel dar min vuaksak tu atan hmang ila a tha in ka hria a. Khawvel pum hriat khawpa Hornbill Festival ropui tak kum tina huaihawt tu ram ni mahsela an ram chhungah vapual ramtla hmuh tur a awm tawh lova, an rama awm chhun pawh 2016 vel kha chuan vapual pakhat Julie an tih chiah kha sahuanah a awm an ti nghe nghe a nih kha. Tunah hi chuan an harh chhuak chho tawh a, kumina an Hornbill Festival neiah te pawh khan thalai engemaw zatin Hornbill humhalh tura hmalakna atan Run for Hornbill an nei a, festival chhunga tlanna hun te neiin tin an traditional dress an head dress vel atan te a vapual te vahai chang te an lo hman thin te kha a lem siam chawp a thlak turin nasa takin tan an la a chumi a lem insiam chhuah siakna competition te pawh kha an nei a theihtawpin heng hornbill kan tih ho an ram chhunga an lo pun leh theihna turin tan an la thar leh tawh a ni. Keini pawh hi kan la tlai chhiat hma hianin heng kan nungcha kan sava mawi leh duhawm tak tak kan neih te hi dimdawiin humhalh ila tihlum lovila tin an chenna leh eitur ramngaw te a theih ang tawkin dimdawiin roh bawk ila hornbill thenkhat kan rama mi kan sawi te pawh kha tunah chuan hmuh mai tur an awm tawh lova an chimit tawh nge pawh sawi theih a ni lo kan tih tawh kha. Chuvang chuan a tlai hma hianin tan ila zel ang u. Tin hetianga an ram tla leh an rah tlan te kan va hmuh hianin min ti lawmin kan hlimna hi a sang thei khawp mai a. Amaherawh chu kan thlirna te hmun leh hmun a ni lova ral khat atangin mi an hlauh lohna tawk tur atanga thlir kan nih ve tho thin avang hian fiah tak leh chiang takin kan va hmu thei bik lova. Hetia camera hmanga kan pawh hnaih a kan en chian hian kan hmu chiang tha ve chauh tho a, chuvangin a hmuh chian thu ah hi chuan hetia kan laksa youtube ah te kan dah a lo thlir tu te nen hian kan hmuh chian dan hi chu a inang reng tho a ni. Hetia youtube a channel kan han dah te pawh hi nungcha te humhalh na lama hma kan lo sawn theihna tura kan campaign na ve a ni a, chuvangin hetiang lam min ngaih pawimawh pui te min lo ngaihhlut pui ve te chuan theih ang ang a channel te pawh hi min lo theh darh pui a, subscriber te pawh min lo zawn pui zel tur pawhin ka rawn sawm duh cheu a ni. Tin heng kan nungcha video rawn dah te hi kan ram chhung hmun hrang hrang a bikin khawchhak lam te khawthlang lam te sawng hmar thlang lampang a mi te an ni tlangpui a. State pawna kan zina kan hmuh ngai loh nungcha sava thenkhat te rawn dah chang awm mahse chung chu kan sawi lang thin a. Ram pawna mi a ni tih kan sawi loh hi chu kan ram chhunga mi vek an ni a, chuvangin kan ram chhung nungchak kan hausakna te a zawng zawngin la pho chhuak thei lo mah ila, heng kan rawn pho chhuah tlem te atang pawh hian nungcha sava te duhawm tak tak kan la nei a, kan lo neih pun zel theih nan tan kan lak zel pawh a tul a ni.